Kal ula, hnam zawng zawng zirtirah siam rawh u, tiin kan Lal Isua'n thupek ropui min pe. He thupek zawmna kawnga hma kan sawn leh zual beiseiin Rhyme and Reason Project chuan programme thar, Chanchin Tha Meichher Ding Leh Vei tih a ti chhuak dawn ta. He programme hian thil tum pahnih a nei, a pakhatnaah, Chanchin Tha Meichher ding lama chelhtu missionary te an rawngbawlna kawnga puih leh tih chak. A pahnihnaah, a duh apiangte tan Chanchin Tha Meichher chelh turin kut vei lam thawhna hun remchang buatsaih sak a ni. Chanchin Tha hriltuten an mamawh apiang an rawn thlen thin anga keini a hmun thu ten kan inphalna ang zelin tawngtaina in emaw, sum leh pain emaw kan lo pui thin dawn a ni. Vawiin ni thlenga missionary atana pawimawh em em mai pakhat nia ka hriat chu Kohhran leh mimal tawngtai puina hi ni. Keini missionary te hi chitehtu te kan ni a, Kohhran leh mimal ten tawngtaina hmanga tui min rawn pek pawih hianin kan chitheh te, kan chituh te Pathianin mal a lo sawm i a lo than tir a, tin missionary te tan pawh chakna min pe tu a ni. Kohhran ho tana Lal Isua Krista thupek pawimawh ber chu chanchin hra hril hi a ni reng a. Kohhran tiak tira an chhungkaw inrelbawlna a lo buai khan A siam thatna tura tirhkohte thutlukna lian ber chu tawngtai leh chanchin tha hril zel hi a ni. Engtik lai pawhin Kohhranin relbawlnaah hian chanchin tha hril hi a laimu a ni reng a, chumi hlamchhiah Kohhran chu mahni thlan lai ang mai a ni. Mi zawng zawng hun puma rawngbâwl tûrin kan chhuak thei lo. Amaherawh chu mitinin kan awm hmunah chanchin ṭha puan darhna rawngbâwl hna hi kan thawk thei a ni. A pen chhuak te, a chhuak ve remchang lo ten tawngtaina leh kan neih sum hmangin kan lo tawiawm hian hlawk takin Pathian ram rawngbâwl hna hi kan thawk a ni tih i hria ang u. Khawvel pumpuia Isua Krista chanchin tha la hre lo hnam tam tak an la awm. Chanchin tha hrilhna kawnga hma kan sawn a, chak zawka ke kan pen zel theihna tura Rhyme and Reason project ten hman lai hi lawmawm ka ti tak zet a ni. Lalpan hruaiin malsawm zel rawh se. Amah Lal Isuan, Nangnin min thlang lo, keima'n ka thlang zawk cheu a, va rah tur leh in rah awm reng turin ka ruat cheu ni a tih te zingah hian ka tel ve hi ka lawmna ber pakhat a ni a. Tichuan nang pawh Lal Isuan a thlang che a, chanchin tha hrila va rah turin Lo pen chhuak ve rawh le. Chanchin tha meichher, ding leh vei, episode pakhatna tihchhuah thuai tum a ni a, tawngtaina nen i lo chang ang u.